Class 3 English Marigold Unit 6 Trains Over the mountains, over the plains, over the rivers, here come the trains, carrying passengers, carrying mail, bringing their precious loads in without fail. Thousands of freight cars all rushing on, through day and darkness, through dusk and dawn, over the mountains, over the plains, over the rivers, here come the trains. Written by James S. Tippett. Tlangah te, phaiah te, lui chungah te rel a lo kal e. Mi phurin, lehkhathawn phurin, an thil hlu tak tak te phurin, hlawhchham lovin bungraw phur sang tam tak chak taka hma lam panin khaw eng leh khaw thimah te, ni tlak hnu leh varṭian thlengin tlangah te, phaiah te, lui chungah te rel a lo kal e. New words, mountains, tlang, tlang dung tlang tam tak, passengers, a mi phurh te, rivers, lui te, precious, thil hlu, mail, lehkhathawn, plains, phaizawl, dusk, ni tlak hnu khaw thim, dawn, varṭian.